Vawiin hi ahh April ni sarih inrinni a ni a tunah hian ADVA second division season ending tournament a hmawr kan buak dawn ta a vawiin hi final a lo ni ta reng mai a chuan hei kan han kal khawm chhan a tunah hianin dar khat leh chanve bawr vel a nia. Dar hnih chuan tur a nia chuan helai hi eh camera eh video kan cover dawn a camera stand vel te camera eh lak a tur L_P_S in cover dawn a eh tunah hianin hei an camera stand vel te siam mek a chuan I_T_I player te pawh an pui nawk nawk a official piah lamah chuan third place hi kan zawng dawn a chuan third place hi. Third place hi ITI volleyball club a thlengtu leh Maubawk lam ten third place an khel dawn a, an khel hmasa a function zawhah chuan tunah chuan final Salem Veng leh Salem Veng volleyball club leh Eden Thar volleyball club ten final kan khel dawn a ni. Chuan helai hi official tah chuan hei vawiin chawhma lampang khan ruah kha an sur a, an sur. Heva erawh chu he field eh court vel hi ro nuam tawk vel a hei eh chu chu leh lo ang tih kha sawi thei ni lo a hei van boruak hi eh duh ai chuanin a la thiang zan lo a a sur leh ang tih pawh hlawm khawp mai a amaherawhchu chu sur em lo tur a ngai ta ila chuan maubawk lampang te pawh hei a insiam a insiam zo insiam a ITI lampang pawh an insiam zo a ni ITI volleyball club setter Masangtea. Tunah hian ITI volleyball court ITI GSA volleyball court a ni tuna mi hi kan awmna lai hi maw mipui en tur lam pawh an lo thleng zel a program hi kan la tan lo deuh a tun atanga hun rei lo te ah program hi kan tan dawn a chuan helai hi kan trophy tur. Hei hi hei hi hei hi pakhatna pakhatna tur a nia chuan hei hi hei hi a lai mi hi pahnihna tur a nia chuan hei hi pathumna hei pathumna tur a nia chuan a hnuai mi ho hi ehh umm. Hei hi best best defender best defender a ni volleyball ah hi chuanin defender han ti lem chuang lo a eh libero hi eh defender ang heta best best libero ang tur a ni chu best defender maw chuan hei hi best spiker tur a ni ta chuan heta hi best setter kha kha a individual angah chuanin hemi te pathum hi best defender leh best spiker leh best setter kan thlang dawn a nih chu chuan hei hi hei trophy hi pathum pakhatna pahnihna pathumna a ni chuan hei official te an ni hlawm bawk a chuan sawtah saw camera stand khan siam zo tawh a an dah dawn a. Lung leh phak dawn khawp mai hei tournament kan khel a inhmu ngai lo te kan inhmu a in zo mai dawn a. Camera stand siamna lamah hian kan phei ve camera stand an dah dawn a video cover na tur. Helai atang hianin video an lo cover dawn a ni. Helai hi referee dinna ania kan lawn kan lawn kai ve reng reng aw. Tunah hianin referee awmna referee awmna ka awm a. Tuna kan hmuh lai hi ITI Volleyball Club Team B te an ni. Third place zawng chu a thleng tu ITI. Wow. Ah. Hai, bel ti persu. Video cover char char ni mawi chu. Yes. Map pakhat nei ni nge ka bhai sai. Hriat lua. ITI Volleyball Club. High ball. Thang zuai. Third place an khel zo chiah a, third place ah khan ITI leh ITI Volleyball Club leh Maubawk Volleyball Club te an khel a, chuan Maubawk a game atang khawp mai a, chuan Maubawk khan Maubawk khan 3-2 in pathumna an ni ta a ni. 3 2 in chuan tunah hianin kei hi ka la inthlak ve hman lo a ka la inthlak ve hman lo chuan hei tunah hian final match kan en dawn a chumi hma zawng hei hi Salem Veng volleyball club te a ni a chuan a eng chu Eden Thar volleyball club te a ni chui te chu Salem Veng Volleyball Club leh Eden Thar Volleyball Club te an ni a, final khel tur te an ni. Tunah hian closing function hmang mek a ni. Aw tunah hian hei keimah ka vlog mek a tunah hi ka hmu seng a tunah kan tuk chibai ang kan tuk chibai ang tunah hian min an ngai ve hle hei James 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 hmang kha aw JD JD chhangte mahse ka chu ti thar chauh a aw pawilo pawilo JD chhangte channel hi in lo like in in lo subscribe ve dawn nia Jesus tho a nih hi Tumi ka hmu a ka lawm hle mai a video hi ka hmaih ngai lo hrim hrim a ka en zat zat a a van nuam em tunah hianin He vlog hi ilo en ngei dawn nia hei ka lang dawn nia ropui dawn khawp Imo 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 tunah hianin i hei zaithiam te leh thil film star hrang hrang te i celeb te kan awm thin a mizo ah pawh i mizo kher lo ah pawh tunah hianin tuna ka hmuh hi keimah ah chuanin celeb Youtuber ai ka ni lo a inti mahse keimah chuan celeb ka celeb a ni celebrity ka tan chuan celeb a ni a ropui ka ti hle mai chuan engtin engti dawn engtin engti dawn Swagger ni dawn ti ngawi ti lai lo a program nei lai a nia mahse pawi lo aw enge chhung chu ka zak lo a ka zak bik Swagger aw Swagger aw 1 2 3 aw 1 2 3 Swagger Ram hoi tham mai ram pui lo khawp mai a nuam hle mai chu oi i in hmu em kan in chibai aw he tak ka chu live live ngei ka chibai tawh ni Filfel Pharmacy ITI veng kawtah push up Jazer tan Swagger ropui khawp mai thal tuk thal tuk.